Buin hi January ni somni le pathum sang ni le somni panga nia in Java in chibai vekule. Tun hnai mai khan Pandharpur Maharashtra thilrap thak tak mai athenga mi pakhat chu kum thum chung zet medical qualification nei lawa clinica hona wangin man ani. Data traya sadashiv power chuan doctor anga in chalin na khir tak tak te po alo enkol thina zun thlum le rulama har sanna nei te po a enkol thina ni. Power hian nili chung vel chu training alo nei ve a heta tanga a hriat na tlem te chu mangtang kain clinica hongta ane kumthum chung zet chu license nei lo le training pa ngai po nei lovin dam lo te alo enkol to a voi khatin en tir mana cheng zanga ala a nitin dam lo som sari tanga somriat vela en thin nia soi ani Pandharpur chawa in hon chu adu tok lawa Power hian segao na in hon belin Dr. Thiam takangin ain lan chun zom zela a clinic chu alar chho zela tual chung mi tam tak chuan damdoi lama mi thiam an mamo ema wangin engang qualification le experience nge anei ti lampo ngai tualovin an ring thei hle ani Power an dan lawa clinica hon chu atopa chuan athil ti dan vela rin hlelna an nei ta a health department hriatirin tual chung police le municipal thu nei tu te nen an lu chhuat a thuta Power hian medical license le qualification mu mal anei lo ti finfi ania hei wang hian an man ngala a clinic po khar ngal ani hetia beipui thlak ani rual hian thu nei tu te chuan Power a thil ti dan kim chang hriat tumin an chui zui ngala helai hmun vela hian license nei lo midang clinic hong ve anomem ti hriat tumin an chui zui mek ani hetiang hi kan ram Mizoram a ngei po ni kum mai khan alo thleng ve to a MZP chuan Mizoram chunga National Health Mission NHM nuaya dentist surgeon ha doctor na thok mek zinga document lem manga na mu anom nge ya hria in RTI Act mangin MZP in an chui zui nuwa NHM nuaya thok tur sang hi somni pathum February tha alak zinga mi chu Dr. Azir chuan ani a Tarlan institution a chuan alo lu lo hrim ti an finfia mala tura health minister Pilal rin pui an ngen na anga mala kani hnuwa dentist lemin bana athe lu ta ane kan rama thil thenga tan chuan kha thil kha ara thlak le a hetiang ti ching hi chu sarkar hian blacklist sela dam chunga sarkar na thok theilo tura hrem ngei chi an ne China le Russia lam han soi ve thung ta ila Donald Trump an US President somli pasarina ta na rinomna thuti amalak nu dar kar tampo liam ma khan Beijing chuan Moscow ne na in lai china thazo kumin chung hian nei nge an tum thu asoya China President Xi Jinping chuan tholeni khan Russia President Vladimir Putin nen video conference an nei na kumin chung hian China le Russia in lai china thatak nei abi sei thu asoi ani China Foreign Ministry chuan thu chu asiamin China chuan Russia nen kong engkima an tho dunna tichak le khovel buaina ma chhon tura tho pui a in pei thu asoya in tran pui tona an du dan te in hum him ton sak poimo ti thu asoi hei ba ka hian Xi Jinping chuan China le Russia chu BRICS ti chakna konga le Global South in pum khatna konga thok dun turin a som bokani heti lai hian President Putin chuan Russia le China chu ain ring ton renga anin thlop renga in thlutlang takin anin an ton renga ram pahnih te thodun na chuan ram pahnih ami pui du dan angin rong an bola chu chu khovel pumin ati danglam thei ngai lo tur ani atia Russia chuan Taiwan chu China territory atanga lak hran thei ani lo thu le engtikong poin Taiwan independence chu dodala China a thlop tur thu a soi bok Putin chuan ram pahnih te history in share ton chu angai poimo hle a in to pui pahnih na laya ram zaom na le thu nei na hum him tura an tho dun na chu lo mom ati thu asoya sum don na lamte NRG lama tho ho na le tourism lama zoi zoi a mason na chho zel te chu lo mom ati thu asoi lang bok ram hruai tu pahnih te hian US sarkar thara hian US nen anin lai chi na thalo tak chu siam thatan du thu an soya Trump hian president ani tirlama hruai tu pahnih te nena in biak emo
in hmu emaw a duh thu a sawi a mahse sarkar thar hian an in rem lo thin na tih tawp an duh dawn em tih a chiang lo a US elpui ram pahnih te ah hian tu emaw zawk zawk laka US hi a thlir viau thei bawk ani heti lai hian US President Donald Trump chuan Russia President Vladimir Putin an Ukraine ram nena indona tih tawp tura in biakna nei a rem ti lo ani chuan Russia hrekna dang pawh a dawhkânah a awm thei ang tiin a sawi a Russia tihna na tur lam ka thlir lo a Russia mipui te hi ka hmangai a President Putin nen pawh hian in lai chin na tha tak kan nei thin in dopui pahnihna ah khan Russia hian hnena min chan pui a khati lai khan mi vaibel cheruk vel zet nunna kan chan tih kha kan thei hnil ngai tur ani lo a Russia a economy tla chemek le President Putin hi thil tha tak tih sak ka du a tunah hian in rem ro u he in dona a thlak tak hi ti tawp ro a thalo zual zel dawn deal kan siam lo ni chuan reilo te a Russia in United States a thil a hral thin te tangin tax le tarif sang tak le hremna kalpui mai lo chu duh thlan tur dang ka nei lo President lo ni ila chuan he in dona hi a in tran ngai lo tur ani a he in dona hi i ti tawpang u a ol sam zawngin kan ti thei a a harsa zawngin kan ti thei bawk a ol sam zawk hi a tha zawk fo make a deal tih hun ani to nunna dang hi chan to lawang u tiin Donald Trump hian a sawi a tunkar tirlam khan Trump chuan Putin chu kum thum dawn lai in dona an nei to tih tawp tumin in rem na siam turin a ngen a buaina a chhuah chun zawm zel chuan Russia chu na sataka a hngawng tur thu in a lo vau khan to bawk a deal a siam tur ani deal a siam lo wangin Russia hi a ti che dawn niin ka hria tiin Trump chuan Oval Office a kir le hnu hian a sawi a Russia hian harsatna lian tak a hmachhawn dawn niin ka hria a ti a Putin a hmu a duh thu a sawi bawk a a Trump hmasa a sumit an lo nei tawh te chu sawi chhuak le in Donald Trump chuan amah nen hian kan in rem thin hle a deal siam a duh nge ka bei sei a ti bawk Trump hian Ukraine President Zelensky nena a in biakna chu a tar langa in dona ti tawp tura remna thutthlung siam chu a thlawp thu a sawi niin a tar lang ani heti lai hian Putin chuan US administration thar nena in biakna nei a in pei thu a sawi a thawtan ni khan Russia chu Ukraine nena an buaina chung changa in biakna nei pui turin a in hawng reng ti a sawi a Putin chuan resolution muma tak nei a tul thu a sawi bawk China lampang han thlir le ta ila Central China a rangkachak deposit tam tak mai an hmu chuaka he rangkachak or hi a quality a tha hle a metric ton sang khat vel a awm ni a rin ani a an hmu chuan a hmun hi province marchak bial a awm Pingjiang County a niin Hunan Province a Geological Bureau ten an hmu chuak ani a man zat tur an chhut dan chuan wan tluk le ding on zaruk vel ani a hei hi cheng vaibel chenuai ruk sing kwa sang khat zali somsari pathum vel ani a hei hi khowela rangkachak reserve lian ber ani rin ani a South Africa a South Deep Mine a metric ton zakwa somthum an hmu chu a khum ani tuna China a an hmu chhuah rangkachak hi rangkachak hlang alani lowa gold ore an ti rangkachak pai lung angchi ani a rangkachak hlanga siam tur chuan thlit fim le angai dawn ani ole khati chin kha ni phot mai ro se